Tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawaiin chibai le vek ule tunjum video chuan Korean movie munom tak mai Baby and I ti hi la en fu ve lo le a en to te tan po lung ti le nga en le atan toy kim taka thira ngai thak ho zuai na hun I lo nei le ang umyang John Sol ya chante sukle siok te chuan konga mechekal ho chu enden denin a chelo lo an kal liam ta mo tia mechelian channel nol tak mai chu ron kal tlang ve in tlangwal mel thatak mai John So chuan a zui ta chat mai le ma se abiak chan chu adu wang lampo ni chuang lovin nute tuya nei le nei lo a zo tani mechenu nge lutukla chuan alo beng hoi sok John So an nute tuya du chan po hi engdang wang ni lovin ahnung apuak mek naute hnek tura adu wang hi ani he naute hi tunge ani John So nen hian eng in lai chin na nge an nei ti cheturin hun masalama kan gir wangang hun masalama chuan John So hi tlangwal nungchang chalem lo tak mai ni in tharum thoa in swal na po atel ve fo chin hei wang hian anule pa te po alaka hian an beidong to ema apa phei chuan athu soi chu engma oi sak du to lovin kuthak hial ti atum to ani ma se anu chuan kuthak em chu larem ti chuang lovin apa laka chang chuan aron hum sham John So chu hauzuin puitling lam chu pan ve to turle anon chu siam chave to tura ti in nupui nein pa te ni vela kan ril ru tur hi isathiam ve mayang atibok atuka John So sikul kal tur chuan an school gate bula meche pakhat kim bai uli loading chumo in biak tuma aron nai velain John So chuan alakal sandai zui school lama po John So le achian pa sukte chuan shemla tok zuin zana anin swala wangin anzirtir to nu chuan ahlap don ngek mai ni suka chuan inti boy na thleng chu an chau chho ani lo thu soi ma se zirtir to nu chuan hetiang renga in om chuan school atanga no chho emo suspend po hi in la tok emang in chungchang hi kan rel me kani ti in a how ship mai lelama John So muzo chia kim bai uli po in anu hne na chuan skula lu ve adu thu soin adu angye in John So om na class a chuan in admit ngalin zirtir tu in a chut du na mun azo po in John So bul kher chu athlang vel chol lok lai chuan John So le achian pa sukte chu school chung zola chawin ti pa a zialchan antum lain kim bai uli chu aron lang ve hlol mezuk chatlo zia a sarmon khum chiam nu in sokalua chuan kuk fokin alatlan chengal makzui school bana chuan an chian housing ami sioka chu mu in ani chuan kan har sabok sia school kal chu ka ban san ri to mayang ti in na tho angai don thu alo shila chu mi nu chuan John So po ho in anu le apa te chu a muzo ta haulo anung changin azir lo ema wangle in siam chat atum thei si lo wanga anu le pa te beidong chuan chwa sanin anun asiam chat ma chu le tum to lovin a credit card thlenga an block sak vek baka a man chop tur dollar za cha chu an lo nut chi ani ma se John So theng thong an thok lem lo ani che kaniang chu party hwai hot ngal tum me in zulei turin a chuak zui om mai chuta le a shiat lo karin a karta chuan naute du zet mai chu alo taringot mai le security ya kalpui ngalin na thokte chuan an han endi kwal vela not muchwakin chuta chuan naute ming chu uram ani thule naute pa chu John So ani thu alo inziak mau mai bokani John So ti ngai na shelo chuan naute chu ina a hon taringuta a chian te chuan John So te chung ko thalak chu en wangin anjinga pakhat phei chuan in anna enge mutak in nei ani hi anla ti zuya kim bai uli bok kha ron langle thutin in la fing zetin John So chu zo na ti an zot vela atuk lama chuan John So po in naute nu chu zon chwa tumin a me chengai zon to ho zong chu amukwala ma se atua te po mai chuan naute nu ani lo thulo soin
an lo la beng vek zui John so ti ngai na shilo chuan nau te chu athiam angin a enkol ve ta mop mopa ma se a zei lol si lo wangin kim bai uli pui na chu angin taringot lelama John so nu le pa te po sauna omin an omlo na chuan an fapatan mal som na thlenin in thlak dang lam pha ve hlau se an ti dun hle ani zanlaya nau te chu atra tak chiam wangin John so chu amu hel thei ta hau lo mai le aning lutuk chuan nau te chu bol hlo che khol na payan la tum zuya ma se an lo mu ru ker si awangin athil tum chu apam chu le ta a fasha ina da zok chu atum le ta ni fasha in chu thlengin papakhat apa rual ze tunen chuan in mu in zuan in dun le ri chupa chuan fasha ina afa da atum chan chu soin sumle pa ya har san na men lo ka to ka chu wangania fasha ina da ka tum na chan ma se nang ma ka mu che khan karil ru ka thlak le ta ni kanau te tan hian thei top chhoin na ka thok zo kang atia chu wang chuan John Sotan po fasha ina naute da chu ngam om to bi khek lo le a ho puile taringot mai skula kal lo wangin an zirtir tu nu chuan ron kolin naktu ka iron kal lo chuan kan hnot chuak to ang che ati awanga du thlan tur nei ta lo John so chuan nau po chungin sikul chu akal taringot an zirtir tu te ho po chuan makti in an lo endu hlom hle John Soan nau te chu afa ani thon soi chia mai phei chu an zirtir tu no thin rim lu tuk chu a in per tho at mai an class mi te hola chuan nau te chu du om an ti in an bor to maya pakhat ero chuan John So chu eilovin a hnai sak ve du chak lo thung staff room lama po John So chung chang soin zirtir tu te ho chu an ril ru a buai tlang hle a skula naute aron shwai wang chuan no chua mai ti an du rum vice principal po in zirtir tu te ngai dan chu chom puin naw pang dang te ril ru po a shwai koi theiani alo ti ve a masekim bai uli bok churon lang le thutin school dan le shaya naute nei wanga skula changa in no chua tur ti in ziana omlo ti in John So thlawang chu hau na hle a asoi chu dot ani boxi lo wang chuan an zirtir tu te po in ti zui vak ngai na an shitalo heti lai hian John So chian pa sio kanu chu damdo ina omin an na hle a in enkol na tur poisa an nei lo wangin sio katan chuan amang an thlak hle bok chutakara doctor la chuan in enkol na tur in nei lo chuan in la chuak mai ro u ati mak mai boxi anin biak na lo shevek John So chuan a chian pa din mun chu a khongai ema wangin a bike chu shal makin a shal na poisa chu anu enkol nan sio ka kota chuan a hlan ta ni in lampana traina a chuan line John So chuan naute chu abula mutirin ani po chu tui takina muhila train adin rual chuan naute chu shachang to lovin a chuak tanul mai tholde huai in sha in an ngai to chiang le dewa naute chu a theng hil dayani ti a she chuak ta man mo takin zui le ngal ma se rel tlan lai chu phak chi zia zang ani to silo chuta in ngai to chiang in ka zalen ti na ni mai lom naute tan po chazo kang tia in thiam chopin man mo takin atlan ho ta dai mai ma se in a thlen nu thleng po chuan a oma nuam thei ta lo naute thil vel la chu anga in alo in zam nok nuai mai boxi nen athil ti dan chu dik ti theilovin police station a akal ta ngal anaute bo chu reportin rilunat mel takin an chap der vela afani nge ya an sheta wangin police te po in naute chu akota chuan an pekile tani an hokong tluanin rela anut sia dai wang khan naute bula chuan ngai dam adil pa mul bok ma se buaina omta ero naute chuan nutet tui siam chop chu a ne chadu reng lo maya hei wang hian atlei lo pha viau mai bokani kim bayulin nu nute tui nge chim tur ngai to sak tura ati nu chuan John So la chuan ama nute chu naute hne katan a mutai sot rap atuka chuan John So chu damdo ina kal ngalin nu naw nei zo hlim ti address adila atira chuan an lo pe phal mai lo ma se in soi khongai thak der kwal velin an chap der le chiam maya an pele tangi nge
chuta tang chuan ni tin a naute hne katan naute hnute pelai ho chu tlo kwalin an hnute tui chu a chim tir ta chen ani John so chuan naute chu ama to ka enkol na chaber pek venge tumin vaccine po hun taka alak tir ve thlap thlap china kim bai uli chuan a choi om reng zel boka wangin an pahnia an fa emu ti tok po om nualin makan ti theivia wani anu le pa te poisa hnu chhia chu a be tham em awangin John so chuan a rem rem a tho ve ngai to in ma se naute chu apuak tel zel angai boxi wangin naute puchunga na tho chu a in mil che chin lo a chang chia chin em awangin me chho ko ta chuan ngai ngam takin ada taringota chatakin anlo enkol sak do ne mo ati nak lain avalet le chuan tu ma anlo om to reng reng lo naute ura mala chu chhuata lo mu in alo chap na samaya asam le mai te chu anlo chei sak buai buk chu chuan John Swaril ru chu tina hle in a na ai chuan chataka a fapa enkol chu poimo zo ka sha in a na chu aban san pha taringot mai ni zirlai swal chen khat hola chuan John so hek dan ringot mai chu lo ngai to ve ngar ngarin no chwa nge ani theina na malak ti antum vel masekim baiul bok chu ron langle thutin John so thlawang chu hauna hle mase chu ti chung chung po chuan atopa topa chuan John so chu kar khat chung sikul kai theilo tura suspend ni tange nge in aril runa shik thlak nan chol tuining zu a in pha ngek rui taka ho in anin kota chuan kim bai uli bok khan alo ngak le reng to kim bai uli pa po ron kal ve in John so bula chuan lom tho so in an zirtir tu tilaka lung oilovin sikul po akal du to lo khani a ma se nang ma wang chau hian a zirna a chhun zom le du ta ni ti in a fanu chu a shwai ho a John so po in chhunga lutin anu le pa te ne na an thalak banga intar chu thirwang wangin lung chewan kain a chapta a anu le pa te chu lokel le to se atitak zetani atu ka chuan wane thlak tak mai in John so anu chu aron ho hlau ma se ge ta chuan gim bayulinen in tokin anaute pom lai chuan amit lata hle in tu naute nge ni atia kim bayulin he in nei tu fa hi ati chuan apasalin arukin fa anei muti in asata zak maile John so po in amale afapa te in tunnun nan ti in na tho tur chu adaple chanta a ma se naute chu puak tel zel angai don si wangin tu man na thoka an chhor du ta haulo beidong taka hole nak nakin anu le pa te mel a muthut chu lungchia in a chapta thil thlen dan zong zong chu mi tui tla chunga shilin anni po in poitiviau ma se an lain na ta hle ani atu ka chuan apanin sikula kalin anu chuan nawlo om thunga skula chuan John so pa thin rim chuan principal chu chwa chalin chan bulbal nei lovin hetiang hian inti theilawang ti in a thin rim hle chuti lai tak chuan John so nu chuan ron kolin naute ura matsu adam lau thule damdo ina a om thuwa ron shil tamai an pa fa chuan man mo takin damdo in lampan chuan an kal ve ngala John so phei chuan I en kol chhalawan yang ti in anu chu amo po pha hiala ma se naute na chan chu anu film khur lo wang lam po ni lovin chisel lo ruk na alo nei sa to wang ani jok si afa padam lo na awanga ril ruha John so chuan a chian pa siok chu mo in John so mang ang mel le afa pa wanga aril ruha na ator na zong zong te a mo in siok chuan alai na thle a athi sentel haulo naute urama awanga ator na zong zong te chu khonga in thudik tak naute chu John so fani lovin ama fa jok ani thu chu ashil pha taringot John so thin rim lutuk chuan kuthak chiamin siok po in kan har sa in kan re thei si a keima anga har sa le ber taka a seilen ve hi ka phal lo wang chawa khatiang thil khati kani asin ati a ma se John so lung adam thei to lo naute chu apa dik tak ne na pekele in malam pan san atum tani ma se chu ti maya ol sam chu ani ta haulo hun rei tak chung tuk zan zoma a enkol achanga beireng mai
aril rungai to na zong zong thak dang lam tu afapa emo alauti manto ura machu chuti mayin a thei ngil thei ta hau lo akho a harin anun pu angwai le a mutura kalla chu tlom la in adu bau mai bok si lo a chanten naute ura machu ramdang mi in fa atana an lak don thule a mu thei to ngai don lo thu chu shilma se John so chuan enga ma angai lo lui char char thla tura airport a midang zong zong an kallai po chuan thla ve du lovin a en tilu lul lui char chara ma se naute ura machu a mangain angai na tak ze to boxi atopa topa chuan aril ro chu siam felin naute lale turin manmu takin airport lampanin a bike thar chuan atlanta puat puat maile ahun taka naute chu alakir thei hlau bok ura mapa dik tak siok ne na naute en kol dun chu rel tuta in an hlim tlang le to hle a kim bai uli po in angai te bokin John so chu la nai chun zom char charin midang ho chu chance peturin ativel chu me hnu chuan chut nai sur surin John so bianga chuan akis zewa atlan chengal dai maktak main John so po chuan ngai holem lovin an nui vel deuh suka azar pe ngar boka kim bai uli chu alau i mai taru ve deuh chan to ni in alang bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule